Le kan lo tan tawh mai anga a tha awm e. Vawinia eh Pathian ni eh Sunday hun duhawm tak mai eh dam leh hrisel taka min hruai thleng leh tu Lalpa Isua hming chu fakin rawh se. Eh hei vawinia Chaltlang PYD ten inkhawmna hun Zoom online inkhawm kan han buatsaih a ni a, ah a vawi hnihna a ni a ka hriat sual loh chuan eh a hlimawm thin hle mai a tichuan hei vawiin ah hian kan programme tur hi eh kaihruaitu atan hian kei eh ka ni a chuan tantu ah hian eh unaunu Lalchhanmawi to chu a ni a eh chuan eh solo turin kan pastor nu Parnupa Feli an in eh Pathian fakna hla in han sak tak thei dawn a, a chungah pawh kan lawm hle mai. Tichuan kan speaker tur hi eh General North East India kan General PYD Secretary Evan Tite Malsawm Thongliana a ni a, kan van nei hle mai a Chaltlang PYD te eh India kan General PYD Secretary in kan sawmna te min ngaih pawimawh tak a. Pathian thu min han hrilh dawn a ni a, kan van nei hle mai tih te kha kan sawi hmasa a nih chu. Eh kan inkhawm tan nan Pathian thu chhiar anga eh tichuan chumi zawhah kan tantu hi a rawn join turah ka ngai a, kan tantu kan sawm anga a tha awm e. Hmasa berin Pathian thu i lo ngaithla ang u. eh tang lar deuh mai Psalm number 28 na tang khat atanga tang a zovin Lalpa chu mi vengtu a ni a ka tlachham lovang ani chuan hlo bet hlim dup hmunah te mi bawhtir thin a chawlhna lui kamah te mi hruai thin ka nunna hi mi siam that thin a ama hming avangin felna kawngah te mi hruai thin a ni tih ka inpawt awm zawh ila thil tha ro reng reng ka hlau lovang tak ka hnenah a ti a, i balh tum leh hiangin mi thlamuan thin a ni. Mi dotute mithmuhah ka hmaah hian dawhkan i buatsaih thin a, ka lu hi hriak i tih tawh a, ka novah hian a liam reng a tih leh Psalm vek number 37 na tanga thu te hi kan chhiar leh ange i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, ama'n a ti vek ang. Lalpa'n a tui malsawm rawh se. Amen. Eh, le, tawng tai lo mai anga kan tantu hi eh, kan sawm anga a tha awm e. Kan tantu in tanna hman zawhah ina kan soloist Parnuma Feli kan sawm chhunzawm leh nghal anga tha awm e. Le tunah eh kan tanpu tur unaunu Lalchhanmawi Dotawng Lalpa Isua hming kan sawm e. Ti tih dan ka hre miah lo nung tan rawh tap ru se. Ah ka tantu hi engemaw vangin rokhawlhna a nei deuh hlek a nih turah kan ngai deuh a. Le Pathian hnenah kan inkhawm tan nan kan lo tawngtai ang e. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu thungaihna leh malsawmna kan tawng a, vawinia damna leh hriselna tha min pe a, leng karah tun thleng mai a hun tha ka pe tih kan hre em em te. Chuan vawinia hei Chaltlang PYD ten Zoom online inkhawm kan han buat a, heng te hi nangin min awmpui la kan program kan hun hmangtu tur leh item nei tur zawng zawng te nangin thlarauin awmpui la malsawm la an inbuat malsawm te chuan vawiin kan hun hman tur zawng zawng kan ni. Ma duhzawng ti thei turin kan thinlung leh kan rilru ngaihtuahna te heng hi kan Lalpa duhtak Amen. Le tunah chuan zai turin kan Chaltlang bialtu pastor thiannu Unau Numa Feli Ar Lalpian Feli Lalpa Isua hmingin kan lo sawm e. Hello, hello. Tikhan vawiinah mi han sawm ve a zah awm hle mai a. I han hla sak mai tur pawh hi thalai lam hla deuh han sai na te kan han tia thalai inkhawm te ni avangin i hmangaih lo em ni tih BYD ten a kan sak fo thin. Kha han sai la kan han tia hei keyboard han rem chhin te kan tum a enge an dawn ni kan han ti chhin Lalpa ropuina kan theih tawkin tih kan han tum ange. Le ka thei tawk Lalpan malsawm rawh se. A ropui hle mai. Unau nu a Lalpian Feli, unau nu a Feli he kan sawmna te taka kan lawm hle mai la luh pawh hi ni zaithiam mai biakin te han hawng thei tawh ila biakin ah te inkhawm thei tawh ila biakin ah hlim taka han zai ho a Pathian faka han chawimawi ho te pawh a chak awm tawh hle in ka hria. Pathianin hun tha min la pe ang a, kan la inkhawm leh thei tur te pawh ngai la tha awm e. Farnuma Feli rawngbâwl leh zelna turah Lalpan tam takin malsawm rawh se. Amen. Le, tunah chuan Pathian thu ngaihthlakna lamah kan lo kal tawh ang a, kan rawngbâwltu tur Speaker General PYD Secretary Evan HJ Malsawm Dawngliana a inbuatsaihna te Pathianin malsawm sela hei hun duhawm hun a la thawl a, a la hma a, hun ren lo sela a duh ang tawkin Pathian thu min han hrilh sela a tha awm e. Kan rawngbawltu tur Evan HJ Malsawm Dawngliana Lalpa Isua hmingin ka sawm e. Le Lalpa fakin awm rawh se. In hre thei maw? A sound hi tha em? Ka tawng ring deuh mai ang a. Pulpit a awm ka ni bawk a, theihtawpin Pathian ropui nan sawi kan tum ang a. Eng emaw sound a clear lo a nih chuan duh leh kan pawt hnai deuh mai dawn nia. Le hei thuhma tlem han neih ka duh a, a lawmawm ka ti hle mai a kan PYD ten program pawimawh tak maiin han ruahman thei a. Tun tum hi Chaltlang PYD in Zoom hmanga kan inkhawm vawi hnihna niin ka hria a, a vawi khatna kha ka lo chhim a, ka lo awm tuan par a, kan tirhkoh hmangaih a, kan kohhran secretary zawng takin Pathian thuchah ropui deuh mai min hrilh a. Tichuan, nizan lamah kumpuan program kha ka lo tel tuan ve leh thak a, a lawmawm ka ti a, kan tha lai, a bikin kan PYD hruaitute in fak awm ka ti tun hunah hian in rawngbawlna vawinia hetianga ruahmanna i han siam te hi a lawmawm ka ti hle a ni. Pathian in finna a pe cheu niin ka hria, thinlung takin PYD hruaitute chungah pawh lawmthu kan han sawi a ni. Dar khat leh minute 20 a nia. An sawi chho nghal mawlh mawlh mai ang a, a tha. Darkar chanve ah chuan khum vek ka tum a ni. Pathian thu an lo chhiar. Pathian lehkhabu thianghlim vang. Ka rawn chhiar rual dawn a. Pathian emaw sa kal sual a awm em? Awm lo tiraw? Mathaia bung 16 zang 18 thu leh Thuriltu number 11 chang pawh thu leh Tirhkohte thiltih bung hnih chang 17 Pathian thu hmun thumah chhiar dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Mathaia bu 16 chang 18 Tin nang Petera i nih tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho ang a, mitthi ka kulh kawngkhar te chuan chu chu an ngam lo vang. Vanram chahbi te ka pe ang chia, lei chunga eng pawh i phuar apiang vanah phuar a ni ang a, Lei chunga eng pawh i phelh apiang vanah phelh a ni ang, a ti a, a chhang a. Turiltu number 11 na chauha atangin number 12 na hi ka chhiar tel dawn bawk a ni. Thalaite u, in that lai chen ula, in la naupan viau lai hian hlim rawh u. In thinlung duh zawng chu zawm ula, in mitin a hmuh chak zawng nen chuan, amaherawh chu chungah chuan Pathianin in chungah ro a rel dawn tih hre reng ang che u. Engmah in to nei sula in pang ina tu awm hek suh se. In that lai hun a rei dawn lo. I vang lai hian i siamtu hre reng rawh. Ni tha lo te a lo thlen hma leh lawmna reng reng ka nei lo ve i tihna tur kum te a lo naih hma hian tih leh Tirhkoh te thil tih kung hnih chang 17ah Pathianin min hnuah chuan heti hi a ni ang a, a ti a, Mi zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang a, tichuan in fapa te, in fanu ten ka thu an hrilh ang a, in tlangval ten in larna te an hmu ang, in putar ten mumangah an mang bawk ang, a ti a. A chu thianghlim kan siar leh kan sawi tur te kan zavai tan Lalpan hmang in sawm rawh se. Ka tawngtai lo mai anga nakinah a tawp lamah ka tawngtai anga a tha ang e. Tikhan kan sawi chho nghal mawlh mawlh mai dawn a ni. Hele hei thalai kan ni a, vanglai hun hmang mek kan ni a tun hunah hian BYD member fee kan pe a, BYD member kan ni a. Amaherawhchu kan han sawi duh chu BYD membership fee kan pek avang ringawt hian BYD kan ni nghal lo tih hi ka sawi duh a ni. Pathian rawngbâwl turin BYD member, BYD chuan a tih tur chu kan motto chu Krista tana sengkhawm tih a nih avangin BYD membership fee kan pek khan kan tih tur chu Krista tana sengkhawm tura feh chhuah Krista tan eng nge ka tih ve ang? Lal Isua tan eng nge ka tih ang? tih a hmalam pan tura kan inbuatsaih nghal kha a ngai dawn a ni. Chu chu PYD ina a tum hmasa ber chu a ni. Membership fee kan pek avang ringawt hian PYD member kan ni pumhlum nghal lo tih kha kan rilru a awm se a tha ang e. Vawiin vanglai hmang kan ni a, That lai hmang kan ni a, Kohhran tan pawh Kohhran inhmana chu tha lai te hi a ni tih hi kan hriat thar ka duh a ni. Kohhranah hian department hrang hrang te kan awm a, kan pawimawh em em a, chutih ruai chutih rualin PYD te hi kan pawimawh zia kan inhriat a pawimawh a ni. Krista tana sengkhawm motto nei kan ni a, Lal Isua lo kal leh hma chu he khawvelah Pathian ram a zau zel a, Pathian ram din a nih zel theihna turin theihtawpa hna thawh a, Lal Isua thawhpuitu tur kan nihna hi kan hriat thar leh a pawimawh hle a ni. Tichuan ka han peng deuh ang a, Kohhran chungchang han sawi zauh ka duh a, chumi hnuah thalaiten kan mawhphurhna pawimawh zia sawi chhun zawm dawn a ni. Matthai buk 16 chang 18 ah nichina kan hmuh ang khan Pathianin he khawvelah a len laiin Kohhran a la din tur thu a sawi a ni. Petera te zirtirte hnenah hian a sawi a, He lungpui chungah hian ka Kohhran ho ka rem chho ang a, a ti a. Pathianin Pentecost ni-ah Kohhran a rawn din chho ta. Chu Kohhran chuan mawhphurhna pawimawh em em mai a lo nei ta a ni. Tichuan chu Kohhraina a mawhphurhna pawimawh em em mai pakhatna chu he leia a khuar a piang te chu vanah pawh khuar an ni ang a ti a ni. Tin a dang leh chuan he leia a phelh a piang te chu vanah pawh hian phelh an ni ang a lo ti bawk a ni. Chuvang chuan he Kohhran mawhphurhna hi a sang lutuk a ni. Kohhran a dinna chhan chu Lal Isua'n he khawvela kan awm chhunga rawngbâwl turin min duh a. Chu a rawngbâwl hna chhunzawm tur chuan Kohhran ho Lal Isua'n min din a ni. Tichuan, he khawvela Kohhran kan din a, amah kan faka kan chawimawi hi a tawk lo va, chumi piah lamah chuan a hnen kan thlen hunah Vanrama hlim takin he Kohhran kaltlang hian kan la cheng dawn a ni. Chu chu Kohhran din a nihna laia a pawimawhna lai em em chu a ni ta a ni. He leiah hi chuan tawp nghal mai ni se chuan eng nge awmzia nei ang tiro? He leiah hian a Lal Isua tana kan rawn pawlna zawng zawng te hi kan thih rualin thlanah khum in awm se chuan awmzia a nei lo ang. A pawimawh ber chu he khawvelah theih tawp Pathian rawng kan bawl hian nakinah vanah Lal Isua hnenah kan la cheng dawn a, vanin nuamah. Lalpa hnenah kan la cheng dawn a, chu chu a pawimawhna em em chu a ni ta a ni. He khawvela kan awm chhung te hi chu a rei lo lutuk a, Bible-ah kan chhiar a kan hmu thin a teu. Mihring nun kan dam chhung hi chu chhung rei lo te lo lang a ral leh mai thin ang hi a ni, a ti a. Lo bet par, zingah lo par a, chhunah chuan a lo buai a, tlaiah chuan a lo ral leh thin a. Chutiang ang chu hring nun hi a ti a ni. Chuvang chuan he khawvela kan awm chhung hi chu a rei dawn lo. Nimahsela a pawimawh ber chu he khawvelah theih tawp a Lal Isua rawng kan bawl chuan van ramah nakinah a hnenah kan la cheng dawn a ni. Thalai te kan ni a, kan vanglai hi Pathianin nichina Bible chang kan rawn chhiar ang khan kan vanglai hi Pathianin kan chen a phal a, nimahsela amah nena cheng turin Pathianin min duh a ni. Hei thalai ten hian kan lo hla fuh lo thin a, vanglai chen tih chungchangah hianin keimahni duh dan dan a awm turin Pathianin phalna min pe tihna a ni lo. A tawpah khan engtin nge tih kha chung zawng zawngah chuanin Pathianin inchungah ro a la rel dawn si a, a ti a ni. Kan vanglai hun kan hmanah hian Pathianin kan chungah ro a la rel dawn avangin fimkhur takin Lal Isua en chungin kan vanglai hi kan hman a pawimawh a ni. Tunah Covid-19 avangin biak pawh kan thleng thei lo ti lo. A biak bu ka ama fak leh chawi mawi turin kan kal thei lo a. Pathian fak leh chawi mawi hi kan zak thin. Nimahsela tunah chuan hripui leng avangin a biak bu pawh kan thleng thei lo a ni. Nimahsela kan awm hun thauhah Pathian rawng kan bawl thei a ni. Vawinia kan PYD ten hetiang ang ruahmanna insiam te hi a van ropui e. Kan awm hmun atangin kan inkhawm thei a ti lo. Kan awm hunah Pathian thu te kan ngaithla thei a, kan awm hunah kan inpawl ho thei a, heng te pawh hi khawvel thiamna ina a ken Pathianin min pek zel a ni. Zoom meeting hmangin inkhawm te kan han buatsaih a, a hmasa berah chuan kan tam lo, a dawttu pawh kan la tam lo a ni mai se, kan la tam lo a ni mai thei. Nimahsela kan hotu te beidawng reng reng suh. Kan lo bawl tu a kan sidiar a hming kan lam ri tiang Peter ina sawi kha ka hre reng thin. Pathian nen chuan hun ni khat ah pawh awm ila a biak mu khi kan tih nuna emaw a biak in dar a nih chung chuan Lal Isua hi kan hnenah cheng ve ang a, a pahnih khat lek pawh ni ila Lal Isua hminga mai chak kan tum chuan Lalpa hi kan hnenah cheng dawn a ni em ka hre duh thin a ni. Chuvang chuan kan thalai ten hmunah program buatsaih te hi beidawng reng reng suh tlem te pawh ni mai ila, Lal Isua hi kan hnenah a cheng thin avangin beidawng reng reng suh. Pathian hi kan hnenah a awm a ni tih hi inhriat kan awm a, kan hriat nawn leh kan awm a ni. Lal Isua chenna tlakin kan inbuatsaih ang a, kan nun te kan ti thianghlim ang a, Lal Isua hi kan hnena cheng turin kan sawm ang a, Lal Isua hi min awmpui turin kan sawm ang a, Lal Isua min awmpui chuan kan tan khawvel lungaihna leh hmangaihna te pawh hi hmun nuam a lo chang thin a ni chu. Engkim hi Lal Isua nen chuan hmun nuam a chang thin tih hi thalai te u hre thar leh teh ang. Tun hunah hian kan nun te pawh a ipik a ni maithei. Harsatna te pawh kan tawk a ni maithei. He Covid hi khawvel awm chhung zawng hian a leng dawn lo. Lal Isua'n hun a tihah chuan a rawn ti tawp dawn. Hei kan hman an la zawng zawng te hi Lal Isua'n hun a tihah chuan a rawn la kiang ang. Tin kan hma lamah hian hei aia nasa zawk hman hmang an la reng lungngaihna te pawh hi a thleng maithei a ni. Chung zawng zawng chu tawk dawn mai ila, Lal Isua neitu kan nihna hi tho u. Thalai te hian i theihnghilh ngai lo ang u. He kohhran hi Lal Isua ding a ni a, he kohhran hi Lal Isua'n he khawvela kan awm chung zawnga kan awmna tur atana a buatsaih a nih avang hian he kohhran hi rinawm takin thalai te u rawn bawk tlat ang u. Kan theih tawk a sang lo a ni maithei e. Mi thenkhat chu Bible chang chhiar a tawngtai pawh kan harsat a ni maithei. Nimahsela Pathian hian kan phak tawk chiah hianin a rawn bawl tur hian min duh a ni. Kan phak tawk leh Pathianin a min kohna pawh kan chhan leh tur loh chuan nakinah rorelna nia nang leh kei chu hrehawm kan la ti khawp ang. Chuvang chuan Lal Isua rawng kan bawlna kawngah hian hmalam pan zel Kan theih tawh ka Lal Isua rawn haw turin thalai te nu mai nia hian insiam thar ang u. Lal Isua hlim kohhran a awm kan ni a, Lal Isua hriatpui kohhran kan ni a, Lal Isua zuitu Pentecost kan ni a, Lal Isua zuitu thalai kan ni avangin chuvang chuan rinawm takin leh chhel takin Lal Isua lo kal leh hma chu rinawm takin kan thalai te inbuatsaih thar leh turin kan sawm cheu a ni. Le he kohhranah chuan tute nge lawi ta? Pentecost kohhran chu tute nge member ni ta ang le? Pentecost kohhran kan van neihna em em chu ka sawi thin a. Luka bu riak chang 21 kan hriat chuan Pathian thu hria a awi te hi ka nu leh ka unau te an ni Lal Isua lo ti a ni. Vawiin Pathian thu kan hriat a, Lal Isua thu kan zawm chuan Lal Isua u leh nau te kan lo ni tih chu Hallelujah Amen. Lalpa fakin awm se. Lal Isua u nau te, Lal Isua chhung te ni hi har lo ti lo u. Lal Isua thu pek kan zawm a, Lal Isuan chhandamna tur atana kawng lo tuksak kan zawm a, ti tura min tih hrang hrang kan ti a, a biak buk a amah kan chawi mawi hian Lal Isuan ka nu leh ka unau te chu a lo tih chu chu mi te nge chu a ti ta a ni chu. Chuvang chuan nang leh kei mipui biah hian Lal Isua u leh Lal Isua unau te kan ni a, Lal Isua chhung te kan ni tih hi kan hriat thar leh pawimawh a ni. Lal Isua chhungte kan nih avangin rinawm takin Lalpa tan a rawn bawl turin kan inbuatsaih a ngai a ni. He Pentecost member ni tur hian qualification hi a sang lo a nia tilo. Mi hausa leh mi.